ole masain thalai te tana chawna thar ka ti kha in rin ang hin don lawa ma se a top thleng choi lawen sham don nia tunlai amizo thalai ten namchang kang ti dat kan la a entirnan picnic te reunion te tin exam kan hanzawa choi khom te kan rota hi a thalu tu kan ni ma se thil thalau tak pakhat chu zu le rui thei thil atel nge nge turangai tlat na hi ni thren khat chuan picnic te hi zu te lo chuan ho tario an ai china beer le win vel te lo chuan class lo tario an ai china ramdang style kan la a class lo kan tau thren khat chu kan class te meu mai ma se kan spark te lo hi apoyani ole ka soi tum bera zok chu zu le rui lo te lo hi an hut hi lim tak ten uam takin a man thei ni chu practical ngen ke entir du chewa ka video ron ti lan tur hi vlog anime ang chu ka vlog ve thiam dan ania kan class picnic rui lo te lo wa kan lim chia len bom kan ti zia fi na ni kuni nei ni chong hoi ta ki mi lo en zok sak ve sham don dia chuan mi lo subscribe thei lo bok la kan tum rom lam pan tur chuan kan in nga khom tame loma him takle in ve tlang tak chuan kan jin kong chu kan han tran chau tamop mop mai ni kan jin kong la chu kong chau em mai hi alo big te mong te kan jin kong kan tran don mo tia chuan kan in ba bai hal ta char chau loma na tho ngai sang mi te chuan mi ha thok lai chu an lo thir vok lom boka tang alon chuak don ni anh po chana hi pakom hle a oi bela rui thei thil tel lo po hian moi takin alo ni thei ani in rui thei thil tel lawin moi takin biang alo hampuar thei boka rui thei thil tel lo hian moi lo takin zai thei boka ni ta hi ram tol pashi ta ni a hol thak par thei ni a tu ta kan hon thak thei ta ni chu kan lian da kan phuk an tu len chen azar pakhat ang tel ni mo ta hi kan bung kan la tu chu ani lem lawa ai chu ate nau mai mai ani a kan kan tu chu ai aya pui jok yan sava emoin tia thaza vak lale si tepo kan omani oi an tiar don lo rong ang main kunga chuan an bet fur lama amai ro chu an thian nu mami chuan lon na tur mun chang ve talo alung ni lawin alung hur em mai ni chung zong rual talak sak tu an cameraman po alang ve ngai thlap ai hi an cameraman rem pui ro khum ani thei thil tel lo po hian lo at wai thei khop mai rui thei thil tel lo po hian ki kormong hi alo pu ve thei thawani Xoay tôi đã xoay cái đi xoay dễ đó này tức là hôm nay căn này là xoay dễ yên có lẽ anh xoay tụi thì là sẽ rất tệ hi kan class assistant CR duat te I lel huai zeli ani kan tumram chu kan thleng don hnai ta alang thei uai to mai kam thleng ta mo tia chuan kanin ba bai le taringot maya in ba bai hi in thlan an mang thin amokatia amai ro chu ka hre thiam lo khop mai kan class ero chu kong chuanin kanin ba bai tluan thrak ani tuna lo lang tur hi lewi dar nei nui angin anui thiam tat pekani tin kan tumram kan hon thleng thla chu ram alo ni okong ka lo maya bung ani
kan tumram ni loin kan tumbung kan thleng dai mai ni mai chia thala tura anawin pos lai chuan mi palamero chuan amun matifain an lo thok lo mai ni tin kan plaza hian mi papathum le rin oma kan omani tin tui inte in lo deuh te pawh kan omani chuan a chung lamah hian tiang pu hian a awm mai se tai saw tlang an tia lu leng ko lo lu lo mai ngai gal len thei na tin chu lai ve hi te ni ngai chung lam chuan lam an chuak sinanga hian kan bung omna chu khothir nan a tha ema ama ero chu khothir tur om lo ani selfie pol hi kan om lo thei lo mun tin a hian group selfie a lan lo hlau lon kang sang em pawh kan omani bok seivak lo tan chuan in pom thlak ngai na khopa sang ve det ania kan bung lon na hi khi ero ki chuan a pom ka ngai la ve keima in ka chuk helom atia ama ero chu a chapalan phela a ken hol kwal vel chu a bok chuan a lo thlin ta tok lo mai le ati ngai na selawan hoi kwal vela anin tap kwala an thul eringot mai thin ani tiang chuk tur chuan model bok nei ngai reng ani model bok nei emo intia nei le si lo hi apoya kan phak lo na tura hian kan tla sual palang ti hi alo om fo thin khi ero ki chu abok hian en reng ula model bok zai mai ani awangin ti hian a chuk ta zai mai ni kan kal chamber ei tu chu anan phot ta zai hloma cake te squash te indiana te tin kurkure te rampam te yy te tin wanglai ni te po anon pai hlom ani tui don hlom khop mai ei tur chu kan han siam sok soka chuta kan hu chu thar chu kan zinga hian rampam masala khe zai em mai a om ti hi ni tin chomal thlau zai em po kan omani kan ngak lel boka ai lam chu kan chaklom khop mai kan han ei ta sok lama cameraman tan sia tut poimo choi khom na hetiang chobar lai hi lak fu ngei turani kan choi kham kan thil mu chu thar chu rui the thil tel lo po hian alo cha thlak thei khop mai he video hi midang tan chuan a boring view mai thei in tan chuan amai ro chu he video hi en zo thut inomani chuan in teima hle a ka nga yanga chuwang chuan in en zo ani chuan khonga in an hoya khan ke en zo ti khan han comment ula lom thu ga ron shil mol teng cheu tin ka soi du nung ber chu rui thei thil tel lo hian nun hi a le tam takin alim pha zo kan ni ti hi in lo vongin in lo sreng don nia le lok thalai te ta na chau na thar ga ti chu thian te ho ne na thil ti khom ni kwa rui thei thil tel ni lo hi ni tuna chuan atop tak